Thlirtute chibai vek ule. Vawiinah hian video pawimawh deuh mai ka rawn siam dawn a. Nimin lam khan video tihchhuah tur ang chi te pawimawh tak tak a awm a. Amaherawh chu bawkbawn mantupa boral chungchang vel vangin siam mutah a chen hleih theih loh a, a then chu kan siam loh hlen te pawh a ngai ang a. Tun tum kan video turah chuan ruihhlo te leh Mizorama kan thil tawn mek mak tak tak te leh a inven theihna tur ang chi te sawi kan tum dawn a ni. Central yma in District Transport Office atangin raltlante hnenah dan lova learner leh driving licence pek chhuah a awm nia an hriat thu sawiin hma la turin Transport Minister an ngen. Raltlante hnena dan lova learner leh driving licence pek chhuah awm chungchangah hian Central yma hruaitu ten vawiin khan Transport Minister Pu Vanlalhlana chu a pisa an hmu a. Tun hnaiah Transport Department hnuaia DTO Aizawl atangin dan lovin learner leh driving licence pek chhuah a awm ngei nia an hriat thu an sawi a. Mi thenkhat te leh raltlan zingah awlsam taka driving licence an nei mai thei thin chu an chhui chian bakah mi eng emaw zat an kawmna atangin mi thenkhat leh DTO a thawktu te inthurualin Danin a phut anga learner leh driving licence nei thei tura lehkha pawimawh thil tel ngai nei lote hnenah learner leh driving licence pek chhuah ngei a ni tih an finfiah a ni a ti a. Learner leh driving licence siam duhte chuan hetiang siam thei insawi commission ho hnenah document engmah pek ngai lovin an bituk zat pawisa tam tham deuh zawk an pe a. Anni hian DTO Aizawl a thawktute hnenah a pangngaia pawisa chawi ngai aia tam pe ve lehin an lo siamsak ta thin a ni an ti a. Hetianga pawn lam mi learners leh driving licence siam sak theitu ten department lama thawktute pawisa an pekna tih chianna evidence an neih te chu Central yma hruaitute hian Minister hi an hlan bakah dik lo taka thil ti thin DTO a thawktute leh pawn lam atanga commission tute pawh Central yma hian an hriat thu Minister hi an hrilh a ni. Central yma hruaitute chuan dik lo taka thil titute chu dan anga an chunga na taka hremna lek ngei tur leh learner leh driving licence nei tura lehkha pawimawh neih ngai nei lo leh Test pal tlang lova driving licence pek chhuah awm te chu cancel leh vek turin Minister hi an ngen bawk. Central yma hruaitute hian Maxi Cab leh sumdawng lirthei, public carrier ruihhlo phur thin an man te chu an licence tih tawp sak thin turin Transport Minister hi an ngen bakah an ngaimawh hrang hrang te an thlen bawk. Central yma hi an President Pu Lalhmachhuana hovin OB bakah Central Executive Member thenkhat an tel a ni. Kut ben hluah hluah phu a ni hei hi a van a van pawimawh tak em central yma hruaitu te an van thawk ropui tak em ka ti a ah hemi chungchangah hian theih tawpin An zir chian a rinawm a, an sawi confi khawp mai a, pawisa pekna zawng zawng te nen tiang khan an chhui chiang a, mi tam tak zawh nan zawh kual hnuah tih a hriat theih a. Vawi tam kan sawi tawh a, Facebook ah te, WhatsApp ah te ual au tak takin driving licence direct a siam thei an tia, ka number hetah hian ka siam thei an tia. A zawhna te pawh kan han zawh pawn aw ka siam thei chuti zatin an rawn ti mai thei zel a ni. Tin driving licence kan siam sak thei e tih te pawh ualau takin an rawn post mai ngam thin a ni. Heng ho hi a that lo zia te va sawi rik ngawt chin ni miah lo an mahni a ngat phei chuan mi rawn ti let zek zel mai a. A buai thlak khawp mai a, hei hi hmalak theih dan awm lo maw tiin theihtawpin kan han au chhuak ve thin a, amaherawh chu a sawt mawh khawp mai a, hei yma ten theihtawpin hma la in Central yma ten ah hma an rawn la ta a, Minister hnenah an thlen a, NGO kan neih lian ber an ni a, a powerful ber an ni bawk a, Ni hmalakna hi chuan kawng ro a su viau turah ngai ta phawt ila, a lawmawm ka ti tak zet a hetiang a rawn vei te tina bik takin raltlanin driving licence an rawn nei mai thei te, commercial vehicle an rawn khalh mai thei te, raltlan chu raltlan angin hna an thawk tur a ni a, an tih theih ang tawk an ti tur a ni. Amaherawhchu keimahni neih theih ang chi ah. Hemi ram chhung mitena kan neih theih tur ang thil an ni, neih theih loh tur ang thil leh document ang chi hi chu an nei thiang a ka ngai lo bur a, hei chu thil dik lo hul hual a ni a. Tin hetianga lo ti thin tute ah lo siam sak thin tute ral tlan kher lo pawh lo siam sak a lo ti thin tute hi eh tuna an rawn sawi chhuah tak ang khan transport lama thawk tute an tel ngei ni a ni tih a rin theih a, a zahthlak hle mai a, a mualpho thlak hle in a hriat a, Kristian ram dikna duh inti theuh kan ni thin si a, mahni theih tawk chin a, mahni duh dan ang theuh a, mahni phak tawk ang theuh a kan lo tih ve mai duhna hian thil pawi hetah hlawm khawmin thil pawi a hring chhuak thin. ka tih fo tawh thin kha. Awle, an hmalakna kan thlir zui zel anga hei hi a lawmawm tak zet a ni. Tin, hetianga driving licence lo nei tawh zawng zawng te pawh kan sel leh thei se a tha hle mai. Tun hnaiah hei driving manner hre lo tak tak te, lirthei khalh dan hlauhawm tak tak mai te, rules of road regulation hre miah lo a lirthei khalh te an tam ta khawp mai. Heng ina a rawn hrin chhuah zel hi ni. Chumi ina hrin chhuah chu nunna intihpalhna leh pawi tak tak a thlen thei ni. A pawimawh zia hi kan man phak thin lo hian ka hre thin zawk a. Tichuan kha lirthei a number four te damdawi te khatiang ang lo phur te an permit cancel sak turin an han ngen nghal bawk a. Hemi chungchangah hian sawi tur tam tak a awm a ni. Tun hnaiah ralthuam leh ruihhlo man A thahnem hle mai a. Awm te awm em? Le, thawmhnaw kha la chhuak rawh le. A mal te te in. Hei hi mi pang sir a hi. Sarang chungah pakhat pahnih hei sahbawn bawm hi paih tih a mi two pathum. La chhuak rawh le. Pali. Kan zo. A continue theih lo mi. Tuna kan hmuh tak kha damdawi an man lai a ni a, heroin an man lai a ni a. Ni 15 thla 10 24 khan Assam Rifle leh Zokhawthar Police tangkawp chuan Melbuk Road Junction-ah Zokhawthara Vanneihche kum 20 Kalay, Myanmar nia inchhal hnen atangin heroin gram 47 cheng nuaih 32 point pakua hu a chhut an man. Tun hnaiah ruihhlo in a mi rawn run nasat zia kan ram kan hre chiang vek a, khawlai dung awm dan zawng zawng te pawh kan lo tlawh kualin kan lo fan kual fo tawh thin kha. Tichuan hei hian Aizawl khawpui mai min run lo a, heng number four te leh ruihhlo dang te hian thingtlang ah kilkhawr tak tak te thlengin ruihhlo ngai tha lai zingah kan tam ta khawp mai a, a hmang an thlak a do tak zet zet a ngai tawh a, a huat a kan huat thlur hi a ngai tawh a ni. Tichuan hei ah heng an man hrang hrang ang chi te hi sumo atang te leh lirthei dang atanga an man thin te an ni hlawm a. Mi tam tak chuan report an dawng a, report dawn bawh zuiin report lo sen man awm lo em mai tia hetiang lampang thlavang hauh emaw eng nge an in report kher a chuti khati tiang chi te anmahni thlavang lam hauh zawk ang dawn dawn a tawngkam nei te hi social media lamah in hmuh tur a awm fo thin mai a. A zia lo tak zet a, amaherawh chu tun hnaiah kan hmu a, hmani lawkah Edison pa channel ah Champhai check gate police duty te a prank na kha kan en theuh ang a, khata an chet dan rei lo te chhung pawha an chet dan kha hetah kawng sir rawn hel tu te thleng a, an vai uluk zia leh checking an neih uluk zia leh an fimkhur zia an theih ang anga an tih nasat zia kan hre theuh awm e. Heng atang hian lo phur a lo kal tlang report a lut lo pawh random checking an neihna atang hian man an lo nei fo tawh thin a. Tin, Assam Rifle kan tih te leh hetiang sorkar lam mi te hian eng eng emaw atang hian an chhui ve a, chung atang chuan chhui chhuah tam tak khian nei ve thin a man theih tur khawp hian tam takin an in report a, an in hek a tih ngawt satliah ang hi a ni lo tih hriat a tha khawp mai. Heng dona kawnga thawktute hian tih tak zetin an thawk ve tih hi hriat sak ila a tha ka ti hlein ka hria a, an hnathawh sawi nep sak ang zawng emaw tin ah ruihhlo zuartute tan dawn dawn ang zawng emaw a hetianga tawngkam kan nei fo thin hi hmuh lo hreawm ka lo ti ve em em thin a. Tichuan tunlaiah fimkhur a ngai ta em em a ni. Mahnia additional pa channel ah pawh kan hmu a, ah an bag a an damdawi lem khung te tikhan mi motor an han vawm kai zeuh a, eh ha mite khan a tak tak thleng se buaina an tawk mai dawn tihna a ni a, khatiang thil kha a thlen fo tawh pawh rinawm a, ah mi dawr bungrua a bik takin sumo driver te khawchhak tlang dungah te pawh a eng a tun hnai chho ah tawh chuan fimkhur a ngai em em mai a ni, fimkhur tawp a ngai tawh a ni. Mi tam tak te chuan fimkhur em em a, amaherawh chu mi tam tak fimkhur lo hi an la awm ve bawk a, ah jail a luh pha te pawh an la awm ve fo, ah thu dik an sawi nge sawi lo chu kan hre lo, amaherawh chuan mahni in sawi dan atang chuan ah ka passenger te bungrua min bungrua min thawn chutah an rawn dah chu a ni a, chutah chuan an rawn lam dawn e ti a, kan phurh mai a ni a, ah engmah chinchang ka hre lo ve an ti a, amaherawh chu kha bungrua ah khan eh. Number four te hetiang dan phal loh thil a lo ni a nih si chuan a tuartu tur dang an awm lo. Mahni bungrua a mawhphurhna la tu a driver khan a tawrh a ngai tlat mai si a, a damdawi mana a phurtu ber kha te han chhuah leh mai si kha chu awmzia a awm dawn lo lutuk a. Chuvang chuan hemi kawngah hian fimkhur tawp a kan fimkhur a ngai a driver te ah driver mai lo pawh lirthei hmanga kal mi thil thawn chungchangah te mi thil thawnna zawng lo lak mai te tlawm ngaihchhuah a ah hre chiang mang lo a lo lak mai lo ken sak mai te a fuh loh zia Edison-a pa channel atang khan kan hre chiang viau tawhin ka hria a chuvang chuan kan fimkhur a ngai ruihhlo in min bei a kawng hrang hrang an dap zel dawn ruihhlo tawlhtute hian a rawn luh theih nan chuan chuvang chuan Mipuite lirthei i hmanga tei kual thin te pawh kan fimkhur zual sauh sauh a ngai dawn tih hria ila a tha awm e. Ka bun dawn nge. Oh, easy, easy, easy. Tuna kan hmuh hi detonator an man lai video a ni a, Assam Rifle leh Police tangkawp ten Zokhawthar ah an man a, bike pakhat atanga manin tichuan ah a phurtu hi a tlan bo a, rinhlelh thil thua an han tih din a an han check tur kha a lo tlan bo ta mai a ni. Tichuan a thil phur hian an en chuan detonator tam tak a lo ni a, heng te hi ah puak thei thil gelatin deh puah nana hman thin tih puah nana hman thin a ni a. Hei tun hnaiah damdawi mai ni loa ralthuam te man a ni ta zeuh zeuh mai a Mizoramah a thleng ngun ta viau mai a. Mi tam tak ngaihdanah chuan mi tam takin an sawi thin dan chuan ah a thuneitute dem lek lek ang zawng tawngkam a awm leh thin a hemi chungchangah pawh hian sawi tur a awm a a pawimawh viauin ka hria a eh Burma lama kan unaute hman tur mipui sipai te hman tur te chu man thin lo ula tih tawngkam te tam tak a awm thin a ni hei hi ti tina tawngkam angah te pawh amaherawh chu a hma pawn ka sawi tawh a kan unaute hnam sipai te leh ah ral do te an ni tanpui chu a tha teh meuh mai e amaherawh chu chumi avanga ah kan tanpui loh tur pawh ni hauh lo ve amaherawh chu hemi avanga Mizorama ralthuam duh tawka zalena a kal kual thei tur hi chu a fuh thlawt lo a ni. Chu chu kan tih loh tawp tur a ni. Kan hma khua tana pawi zel tur thil a ni. Burma ramah ram a buai a, kan unaute an buai a. Ah, an ni buaina den chhan a helaia ralthuam emaw puak thei thil emaw kan lo kal kual tir a zalen taka police te leh thuneitu te pawna dan kengkawhtu tur te pawna an lo man loh zel kha chuan a buai tur chu keimah a ni bawk, a tuartu tur chu keimah a ni bawk. Eh. Mi in a ralthuam tawlh ruk tur ngei ngei heng lai vela khawi khawi emaw hralh kual tur mai mai pawh eh hetah mipui sipai te ka pek tur a tih zela chhuan lam zel si kha chuan a buai thlak dawn lutuk. Chuvang chuan ah eng pawh thleng se kan intanpui tawn tur a ni hma kan inlak pui tawn tur a ni theih ang angin amaherawhchu zalen takin Mizoramah hian Ralthuam kan unaute buai vang emaw, a kan thenawm state te buai vang emaw, zalen takin ralthuam leh ruihhlo hi tawlh kual vel lo sela, chumi zawng chuan rilru siam thei la tha ka ti khawp mai. A chang hi chuan kan ngaihtuah tawi lutuk mah mah thin em aw, thil tuna mi tur chauh hi kan ngaihtuah tuna thil thleng tur chauh hi kan ngaihtuah thin em aw ni aw tih theih tur khawp hian kan ngaihtuahna a tawi. Kan sawi chhuak miah miah zel mai bawk si a, a buaithlak he hian kawng tha lo lamah min hruai lut thuk zel ang tih a hlauhawm a ni. Tunah pawh kan heti tawh a nia, a mangan thlak lutuk dawn. Chuvang chuan kan rilru i thlak hram teh ngu hemi kawngah hian eng pawh se khati zawng kha tun tum video tan chuan i phawt rawh se. Hmasawnna tlem tal in chhar ngei ka beisei.